Bazar thlirtute chibai ule. February ni 24 kan lo chuangkai leh ta a. Turkey leh Syria rama lir nghing nghawng kal zel bakah Israel rama buaina leh Ukraine ram indona nghawng lian zel chungchangte i lo thlir ho ang u. Turkey ram Home Minister Suleyman Soylu chuan lir nghing vanga an ram mipui thi zat chu singli sangthum zanga 56 an tling tawh tih a puang. Minister chuan February ni ruka magnitude 7.8 a na a lir a nghin hnu khan aftershock vawi 7030 a awm tawh tih a sawi a. Lir nghing avang hian mihring chenna in apartment nuaih ruk chuang a chhia a, sumdawnna atana hman in nuaih khat singa chuang a chhia niin a sawi bawk. Hetih lai hian Turkey sorkar chuan lir nghinga in chim awlsam tak satu building contractor sorkarin in sak dan tur inkaihhruaina siam zawm lotute man chhuah hna an thawk zel tih sawiin Turkey Home Minister chuan chenna in nei lote tana chenna in him sak hna chu sorkarin a tan thuai dawn a ti bawk. Interior Minister Suleyman Soylu chuan building contractor rinhlelh awm 64 chu an chhinchhiah tawh a, 60 an man tawh bakah in chim chungchanga mawhphurhna neia an hriat mi eng emaw zat an chhui mek zel tih a sawi bawk. Hetih lai hian Turkey ram eptu party te chuan President Recep Tayyip Erdogan sorkar chu in sak dan tur kaihhruaina kengkawh mumal lovah an puh a. 1990 atanga lirnghing chhiah an lak pawh a hmanna tur dik taka hmang lovah an puh bawk. United Nations chuan Turkey leh Syria ram lirnghingah hian mi makta duai khat leh nuai nga vel chu chenna in nei lovin an awm mek niin an sawi a. Chenna in nuai nga vel a chhia tih sawiin in chim vanga hnawmhnawk thenfai ngai hi tawn makta duai 20 chuang zet a ni an ti bawk. Turkey ram sorkar chuan nimin ningani atang khan puanin a cheng te chu lawng hmanga bungraw phurhna bawm lian container hmanga chenna in sak container city ah thiar luh tan an ni an ti a. A thawhkhatna ah hian mi singkhat sanga te chu container city ah hian dah luh phawt an ni dawn a ni. Turkey ram President Erdogan chuan tunah hian mi nuai riat singruk leh sanga vel chu puan inah an cheng mek a, container inah mi singhnih sangthum zanga vel chengin lirnghing hlauhawm lohna hmuna ngaia a remchang lai laia khaw sarih pawh mi nuaih thum sing sarih sang ruk vel an awm tih a sawi a. Sorkar chuan chenna in chhia te hi kum khat chhungin a sa tha leh vek ang a ti bawk. Turkey ram khawpui lian ber Istanbul ah chuan mipui ten lirnghing an tawk ang tih hlauin an chenna in te chu lirnghing lakah a him em tih an ngaihven nasa hle a. Mithiam ten Istanbul a in an enfiah tawh a, lirnghing avanga chim mai thei a ngaih hi in singkua vel an chhinchhiah tawh an ti a. Istanbul ah hian lirna tak a nghing a nih chuan mi makta duai li leh chanve velin harsatna an tawh dawn avangin Istanbul a chenna in te him thei ang bera siam that chu hna hmasa a nei a ngai niin Istanbul khawpuia municipal hotute chuan an sawi a ni. Hetih lai hian Erdogan-a sorkar chuan an ram lirnghing chungchang an tihchhuah danah TV channel pathum, Halk TV, Tele One leh Fox te chu pawisa an chawi tir. Heng TV channel te hi tun thla chhunga an sum lak luh dan chhutin an pawisa chawi tur zat an bithliah sak niin sawi a ni a. Heng news channel te hian Turkey ram sorkarin lirnghing tuartute ngaihsak dana thil fel lo te an tichhuak hnem hle niin sawi a ni bawk. Israel leh Palestinian te inkara buaina pawh a la zual zel a. Nimin zing khan Palestinian ten rocket hmanga Israel an beih hnuah Israel pawhin Gaza Strip chu a bawm ve leh a, Gaza khawpui hmar lam chu a khu hluah hluah mai. Nilaini khan Israel sipaite chuan West Bank-a Nablus khua an run a, Palestinian 11 an that a. He mi avanga Palestinian te thinrim hian rocket hmangin Israel an bei ta nia ngaih a ni a. Nimin zing khan Gaza Strip atanga rocket kah chhuah chuan Israel khawpui pahnih Sderot leh Ashkelon-ah te siren a ti ri a, mihring thi leh hliam an awm thu puan a ni lova. Palestinian te chuan rocket pariat kah chhuah a ni tih an sawi a. Israel sipaite chuan rocket paruk an hmuh thu leh panga chu an air defence system hmanga an lo kahthlak thu sawiin pakhat chu mihring awm lohna hmuna tla niin an sawi a ni. Gaza Strip atanga rocket kah chhuah hi Palestinian pawl zingah an tih a nih thu tuman an la puang lova. Hetih lai hian Nilaini-a Israel sipaiten Nablus khua an run hi Palestinian Islamic Jihad group chuan an dem thu an sawi a. West Bank-a rorelna fawng chelhtu Hamas pawl te pawhin Israel sipaite hmalakna chu ngun takin an thlir reng a, an dawh theihna in a tlin lo tan mek niin an sawi ve bawk. Nablus khua Israel sipaite hmalaknaah hian mi 11 an thih bakah mi za velin hliam an tuar a. Heng zinga 82 chu silai hmanga kah an nih thu Palestinian Health Ministry chuan an sawi a ni. Nilaini khan Israel sipaite chuan Nablus khawpui luhna hi an dang ping vek a, Palestinian misual pathum man tuma kal an nih thu an sawi a. Israel sipaite hi Palestinian Lions Den pawl te leh tun hnaia pawl an din thar Balata Brigades te chuan an lo bei let a, darkar li chhung zet Nablus bazar hluiah an inbei a ni. Talan fo tawngin kumin hian Israel sipaite chuan Palestinian te chenna hmun hi kal chilin Israel sipaite leh police te chunga tharum thawhte man chhuah tumin hma an la thin a. Hetianga hma an laknaah hian Palestinian 62 zet an that tawh a, thi zingah hian naupang pawh 13 an tel tawh a ni. Vawiin February ni 24 hi Russia in Ukraine a run cham pha a ni a. Nikum February ni 24 khan Russia hian Ukraine ram chu a run a, kum khat zet an indo ta a ni. US chuan Russia President Vladimir Putin chu Ukraine a runnaah hian a hlawhchham niin a sawi a. Chutih lai chuan Russia chuan nuclear ralthuam hmanga khawvela rum thaihna a thar thawh leh mek a. China pawhin Russia lama a tan thu puang chiah si lovin a tan lam a ti lang chiang chho zel niin a lang. Russia in Ukraine a run atanga kum khat a tling dawn tihah sawi lawk awm lovin US President Joe Biden chuan Ukraine khawpui Kyiv a tlawh a. Biden chuan Putin-a chu a thil tihah hlawhchham nia sawiin mimal duhdana roreltu a ni ang hi pau khauh leh rorum tak angin a inngai a. Mipui rorelna rama hruaitute chu dawi zepah a ngai a ni, a ti a. Tichuan America leh hlauhna leh tharum hmanga rorelna duh lotu ram hrang hrangte chakna kah pathir chu a tawng ta a ni, tiin Russia hian Ukraine-ah hnehna a chang ngai lovang, a ti bawk. Hetiang a nih lai hian Putin-a pawhin an ram mipuite hnenah thuchah a lo sawi ve mek a. Chu chu kan content hmasa lamah kan tarlan tawh kha. Tichuan, tuna thu thar berah chuan US Secretary of State Antony Blinken chuan China chuan Russia hnenah ralthuam pek a rilruk tan tawh tih a sawi tih a ni ve leh ta. Hetiang a nih chuan Ukraine leh Russia ram inkara buaina hi US leh China indona a ni thei mai dawn tihna a ni a. US chuan Ukraine hnenah ralthuam a thawn reng tih hi thu thar a ni tawh lo va. Chutih lai chuan Blinken chuan Tuna kan thuhriat thar berah chuan China hian Russia hi ralthuam hlauhawm tak pek a tum tih a ni a, chu chu kan ngaihtuahna luahtu a ni mek a ni. China hnenah pawh hei hi a thleng a nih chuan kan inkarah buaina a awm ngei ang tih kan hrilh tawh a ni, a ti. An zawhbilhnaah Blinken chuan China-in Russia hnena ralthuam a pek tura a sawi hi eng ralthuam nge a nih a sawi chiang duh lo a ni. China ram Foreign Ministry thupuangtu Wang Wenbin chuan, Indona hmuna ralthuam thawn luttu chu China ni lovin US a ni tiin Blinken-a thusawi a chhang let a, US hi China hnena tih tur hrilh thei dinhmunah a ding lo, a ti a ni. Biden hian nikum March ni 18 khan China ram President Xi Jinping hi Russia hnena ralthuam a thawn vaih chuan a sawhkhawk a tuar ngei ang tiin a lo vau daih tawh a. June thla khan Jinping chuan US in China leh Russia hrek chungchangah US chu na takin a sawisel a. September thlaah Jinping hian Putin-a hnenah China chuan Ukraine indona a ngaimawh thu leh khawvel a him theih nana hmalak a duh thu a hrilh bawk a ni. Tichuan, tunkar thawh leh ni khan Putin chuan New Start Treaty atanga a inhnuhdawh thu a puang a. An rama nuclear hotute chu Nuclear ralthuam enchhin hna chhunzawm turin a hriattir zui a, tun tumah chuan China hian Russia hnenah khawvel himna ngaihtuah thu leh Ukraine buaina a ngaihmawh thu a hrilh ta lo va. China ram Foreign Minister Wang Yi chuan Nilaini khan Russia ram khawpui Moscow a tlawh ta zawk a, China ram President Xi Jinping chuan Moscow a tlawh thuai dawn niin ngaih a ni zui a ni. Tanpui a ngaih lai taka China in Russia be tha hian Khawvel ramte inkar boruak nasa takin a sawi danglam chho dawn nia ngaih a ni a. China hian Russia hnenah ralthuam a pe a nih chuan Ukraine rama indona chu US leh Russia inkara indona ni lovin US leh a thurualpuite leh Russia leh a thurualpuite indona a ni thuai dawn tih a lang reng a. Thil kalphung thlir hian khawvel hi a ralmuang lo zawngin a kal mek tih hi hai rual a ni lo a ni. Vawiin atan chuan duhtawk leh phawt ila. Bazar min lo thlir sak a, like leh comment min lo pek thin avangin kan lawm a, min lo subscribe a, link te min lo share sak zel turin kan sawm a che u.